Chibai shalom leve kule tuna chuan kan Prime Minister bia thusawi tlem kalau chherchhuak lok dawn ani Israel Prime Minister kan ni chung chuan inrem na awm emo omlo emo Iran hian nuclear ral thuama nei dawn lo Iran chu nuclear lama kala kan American thian te nen Israel chan china ahun laia thona lian bera kan chuanga nuclear scientist te kan ti buaya firfiak sarkar hruai tu telu kan tan sak bok Missile kan ti chiata nuclear plant kan ti chiatian Iran economy a chiana na satak kan thena dollar tuk le ding on khatvel zet kan ti chia ani Israel state chu boral na lakata kan chan chuaka hetiang kong hi zolo ila chuan Iran hian atom bomb nei to nge yang kan security doctrine zong kan thak vek Israel kho chevela security belt thuk tak kan din to ani Israel ram chu ram thil ti theile chakzoka kan siamang ben himna chunga kan om rengang engpo ni se kan ram ben him hi kan ti tur mak mo ania hun lo la kal le zel turata na poimo em ani